tiktoker pakhat Josh Robila thi an hathok zo zan rei to taka hian ho in chutia zan rei to taka ai ina a ho lai chuan thil danglam tak mai hi atong tlat maya Josh hian kar enga maza chung chu he chene na hian paranormal lampang thil chu alo tong to thina bungrua an mania chete light lo phe zuk zuk tele thom danglam tak tak te chu alo hrefo to thina zan khat chu an na thona tanga hete ina pan lai hian a in tuk vera chuan he thil danglam tak mai hi a han mutani. But I just pulled up and what is that? Is that a person? What the f is that? There should be nobody in the house, nobody at all. Okay, well, guess I'll check it out. Ai in tuk vera hian tu ti por hrit lo pian dum tak mai pian sang tak mai hi alo lang theya Josa hi ama chenga nia heti na tholan hian ai ina chuan tu ma an omlova he chena ina hian tu chunge lo omni tang le Josa hi ai in chung lama chuan film khur tak le lau thong tak chung chuan valutin an en kola mase kha pian dum om angkha mu tur alo ommi lovani he thil thlena tanga zantam alavei man lo zan kha chu Josa heti ina umlai hian room hnoi lama hian thom danglam tak mai hi aron om tatlat maya Bang or something. hemizan thau hian Josa mu hin lai chu room hnoi lama thom bok chuan ron ti harin tun truma athil lak fu hian ama mei po ni lovin alo en tu te chu ati hlau thong tak zetani tuti po hriat lo maidang tak mai hian Josa chu tukvera tang hian aron thlira Josa po hian athil walak fu hi a hlau hle maya e tuti po hriat lo maidang tak mai hi reilawa chuan apil bauta ni Josa hian rang takin pon lampang te chu awa en ngal thuaya mase he thil om ang hi mu tur a om zui mi lovani tani professor in ti hian Reddit lama hian thalak makle danglam tak mai hi aron pho chuaka he thalak lo en to tu te piang chuan makanti in angai na chu an hrelo tlang hle ni he thil hi English ram Blackpool muna resort pakhata thil thleng ni in kumsang ni somparuka thil thleng kha niya tuipui kam bitsa te chuan infiamin anu chuan amale unau pa hi thla lo lak saka chuta chuan he thil danglam tak mai hi an lo la fu ta ni thil danglam deuh ilo humialem uluk taka kan en chuan he mi te unau ke inkara hian tuimoni eng thilmoni hi aron lang ve tlat maya he an thalaka tuimoni lo lang ve hi atir chun an hrebik mai lova anu feya eng thilmoni thil danglam lo lang hi an hreve chawani uluk taka an han en le po chuan an chung po zinga mi ani lo ti an chiang sia angai na chu an hrelo hle ni he thalak lo en tu te po hian makanti in thla lampang ani ang ti mai lo chu rin dan tur an nei thiam bik lo hle ni Antonio hian Mexico ram chunga mazamil ta hmuna hian in hlui pakhat hi lein a chei thatna chu a thok zui ngala engma chen chei thatna a tho hnu chuan chu in chu pa ngai tak chuan a chua thei towa Antonio hian ai in leina chan chin vel an zir chiang chu hei in lo lua to tu mi pakhat chu a khuma chuan thi in an lo char towa zan khat chu ai in chei thatna tur bungrua vel
ai ina chuan da lutin a let le lampang chuan ai in chung lampang a han hoi le chuan he thil rak om zet mai hi a han muta ni Antonio hian ai in tuk ver lampang a han en chho chu light hi alo phe do zuk maya uluk taka kan en chuan a tuk vera hian tuimoni eng thilemoni alo ding lai hi alo lang theya a hma lok puin in chunga hian han lutin tu ma an om si lawa tu tak chu niang mo he in hi alei thar ve chawani sia lua lu po a chak om du lo khopang le Christmas len nan ni tam om to lo Philippines rama cheng takina hian rum khat chu jingma taka hian jingtong trai na hian kala jingdali chhovel chok lani ma se mi chu an lo tam hle meya chumi wang chuan pona chun omin thla te chu la kuala chuta he thil danglam tak mai hi alo la fu ta ne Camisa sa tagal ng munisipyo ng Eustaquio Secundino Rafaela Serapia Vicente Juan Mas Patricia Humanis Nicolas Anay Camisa an biakin pon lampang mun pakata hian thla lampang ni om tak hi avala fuwa takinai hi hetiang lampang om ring lo tu hi niya ma se a TikTok account lama he video an post nu chuan mitam tak chuan tipal thil thu in takinai hian thla lampang thila lo la fu ni chu an ring fur hlomani eng thil nge ni ai rin vele he kan en le tur video hi kumsom pariat zet liam towa thalak khani in review to ma se mitam takin thla te hi an om nge ani ti rin nge na ta na an man ber pakhatatan he video hi an mang ve tlat maya Toronto Canada muna hian laurai hian in hlui to tak mai hi lein a chei tha a an then om hnai waya cheng te chuan chuwa in le chu a hran thu chu an lo hril mau maya an soidan chuan chu in chunga chuan zanlaya hian meiche pakhata kalkual thin ni in an soya ma se lorai chuan chutiang an thil soite chu enga ma chuan angai du lem lova lorai hian zan khat chu ai ina chuan alua luk main eng thil nge la ti ngai ti chuan a night vision camera chuan thla chu la kuala heti night vision camera a man chan chu ai ina hian karena la lu lo wangani heti thla la kual hian he thil danglam tak mai hi atong ta ni So we are September 18th, 2006. We are officially 18 days behind schedule. These guys have been working for 6 months and I have no idea what they've been doing. Our renovation is not gone to any schedule. I mean, they're still drywall these guys haven't hung. I don't know what the hell they've been doing. Oh, there's even more damage. Like now things are peeling off the walls. Everything up here, I mean, it's just disgusting. I don't know what's going on. Look at there's holes in the walls up here. It's just, oh Jesus. athil lo lak fu kha ilo muthiamem muthiam po har hle maya me chano pangni om tak hi room le lampanga hian lo langin apil lut lai hi alo lang thaya lorai po hian athil mu chu a hlawani ti hriat takin in chunga tang chuan manmo tak chuna tlan chuaka eng thil chi nge ni uluk takini lo en non le teang mudan le hriat dan po ain ang lo thei viau o me he thila lo lak fu hian
lorai chu a ban hian a ron vei ni in a langa he video lo en tu mi then khat te chuan lorai chu he thla hian ama lama lo kal turin a hui ni ten an soya kan soi to ang khan mu dan le ngai dan te a in ang lo nuai maya chuti rualin lorai hian thla lampang thil chu ala fu ngai ni ti chu chianga eng thil nge nang i mu vele Maggie hian TikTok account lama hian thil dang lam tak mai lo lak fu hi posin chu thil chuan mi makti po a hlo ve hle ni Maggie soidanin a chen nei na hian thi nupi lampang thil eng thilemoni chet na hi a thleng fo thina engma chang chuan kong khar te hi an mani in anin kharin ain hong le thina zan lama ni se mai mi zel ang hian aom fo thina an chen nei in chu eng thilemoni hian a chen chilani ti hriat tak hian a boruak te chu ani deuh chur mai thina tum khat chu a zo te ne na inan omdun lai hian he thil dang lam tak mai hi aron thleng ta ni Maggie zo te chuata chu eng thilemoni mu thei si lo chuan ameya hian aron potani ti hriat takin a hnung lama chuan a tol phei dor maya Maggie po hian mak chu a ti hle maya a pot tu la chu a mu thei der bok si lova paranormal thil lampang chu en chen ni na hian a thleng ngai chu ni melani